Genesis bungthum lalpa pathian siam haram sasinga arul hi fing vervek bera mei chene na chuan huana theira reng hi pathian in ei a khap cheu elo mo atia mei chia chuan rul hne na huana theira te hi kan ei thi sin huan lai om thingra hi ro chu pathian chuan ei su to po tok su in thimayang min ti ani atia rul chuan mei chene na thite su e in ei vela in mitelo waranga pathian engina chia tha in thlei ve to don ti pathian chuan a hriatin a lom atia mei chia chuan thei tui hnai tui om tak fin theina tura thei it om takani ti a hmu chuan alova a eita a then chu pasala pe ve a ani po chuan a eita a an pahnih chuan an mitelo wara sarua kan ni an thra chuak ta a ti chuan thei pui hna an chil khoma fen turan in siama tlai ni nem chuan huana lalpa lo leng thom chuan hria mi pa le anu pui chuan thingzinga pathian chuan biruk santa a lalpa pathian chuan mihring chu kowa hne na khoya nge om tak atia huanai thom ka hria a saruak ka ni wangin ka hlau che a ka biru ani tina changa saruak ni tungai hril che ei lo tur ka ti thei kha i lo ei ni mo atia mi pa chuan mi om pui turai ti mei chia khan theira chumi pe a ka eita ani atia lalpa pathian chuan mei chene na eng tizia hetiang thil hi ti nge ni atia mei chia chuan rulin miti dera ka eita mai ani atia lalpa pathian chuan rul hne na he thil hi ti ta ka wangin ran zong le ram satin reng don aina sajok an chia i dong don ani leya itlenganga idam chung rong chu vai vuti ei thinang nang nei mei chia hi kain mel mak ti rang chewa I tha te le a tha te po anin mel mak zelang iluru avoke anga nangin aker tui I chukong atia mei chene na chuan inaw ve na ka ti zualanga nati takin fai hring don ani ma se I thak hlel chui pasal ni anga ani chuan I chunga thu na yang atia adama hne na chuan in pui thui zoma elo tur ka ti kha I eya itan le hi an chia ka lo ta idam chung zong ha takin ei tur thok chuakang nim hling nei te lo har te atowanga chuta thlai chui eyang ilo pian chuana le kirle ma chu thlan sa phul kain ei zongang vai vutin ya vai vuda bok ikirle turani atia mi pa chuan anu pui chu hui zong nu ni wangin a hminga if I asa a lalpa pathian chuan mi pa le anu pui tan savun puan asiama asin tira lalpa pathian chuan mihring chuan keima ni engin a chia tha an thlei ve ta sia nuna thingra chulovin an eyanga anung rang thei mayanga atia ti chuan lalpa pathian chuan a pian chuan ram chulova nei turin eden huan atang chuan a hnot chuak ta a mihring a hno chuan hnu chuan eden huan chaklama cheruk te le khandai virton huan veng tu tur chuada a